ngai thatu le thlir tu de song song in zawain che bele evek ole ton tuma kan case en how tor thlenna mun loye province hi Thailand ram chim chaklama omni in anram khopui ber Bangkok atang hian kilometer zahni somrok vela hla ania in first level administration division de zinga alian ber pol ani mai baka tenglai mun hi ramngo tile tlangten hwalvelin chompo ajing sa thin hle bok ani the chuan November thla kumsang ni somni pathuma khan wang safong district a village number 1 antia chuan in nei na ro puile hlimum tak man ni in chota mo nei tu kumsom ni pakwa upa chatoronga chu in fiam chini in annowa rolban lo na nei zui ani a mo ve thung ero chu kanchanai ni in kumsomli pali upa anche na khwa beautician ni lai mek ani thunga anni pani hi kumsom panga lain in thlauma se kumthum la chu lo cheng dun to in kumthum nu a hian an pahnia ani nei na hun chu bo sai an tum beta ani te chuan ani nei ni a hian mo nei tu chatoronga le mo kan chanai te chuan Thai traditional dress in belve ve in an chung de le an chian te mitam tak shat puina in an pahnia chuan dan ang thlapa nopa ani theina tur hun chu an hmang tan meka amai ro chu inen a local song song te chuan inen a hlimum tak mai chu thilrap thlak tak mai thlen hmuna achangdon ani ti chu an she ho lo thung chu inen a hlimum tak mai chu chuta local te tan chuan mangcharap thlak tak bera chuan achangta ani ole tuntum kan video chuan he inen a hlimum tak mi pahni andam chunga ta na suizom ani nani tora hian engtiang che a thilpoi nge thleng ti te mole mo nei tu te chuan eng boina nge an to ti te le chu ine na chuan eng thil rap thlak che nge thleng ti te kan in hawin kan thlir ho le dona video te abul chang atop thlengin milo thlir sakin milo nge thak sak le cheu donia November ni somni panga kumsang ni somni pathum ani a Thailand rama chuan engineer ni in classic intran chautor ani mai baka ro tamwak lo atlak boka wangin awosur to a ti chuan chu mini chuan wangnam kio district a village number 1 a chuan mo nei tu tur chatoronga chu a hlim melin chu mini chuan mo tur kanchana I wang safong district mi chu awashwaya hetia mo shoina hun an man so hnuwa hian an ti chindan angin religion ceremony chu mo te ina chuan an hmang le phota heta hian no patuak thar to da chu lim taka anom thenan du sakna lan hlom chini in lim reng tor te le chung ko thatak din dor te in mi te chuan du sakna chu an hlan hlom ta boka te chuan hemi hnuga hian in na ceremony tak tak chu tlailam darli a man le ni in chuta chuan mo le mo nei tu te chuan an nu le an pa te chu kon chungin chibai an vuk hlom boka chutiang chuan he in na hlim om le za om tak hi an chung te le an thian tam tak chuan man puin du sakna tin reng chu an hlan hloma te chuan chatoronga le kan chanai te chuan inena zongbon chu inbon tir le in an pahni hian kumthum don an chen don hnuwa official taka inena hi bossai ani boka chumi wan chuan an pahni hian anin she chiang to in an du zong le an du lo zong te po chu anin she ton sakbek boka te chuan inena ceremony an man zo hnuwa chuan zanjianian alom na hun chu man tan le ni in mi zong zong mai chuan eitur tuinai tak tak ta chu ei hlomin an hlim hlom em ema mo le mo nei tu te po chu du sakna te an hlan hlom ta bok ani amai ro chu tia hlim taka anom holai chuan no patuak thar te chuan in hmu thiam lo na engemaw tak an nei ni in alang tatlat mai in nen ami pui local ve te chuan chatorong chu ama a thu thlenga thinjim mel taka a thutum bur mai chu wa hmu in mi then khate chuan chatoronga omdana chuan thil dik lo le fil lo om ni in an ngaya ma se zo in tam de awanga chutianga omani chu ring le devin chumi hnuwa po chu mi pui local khom de chuan ei tur de chu an la ei chhun zom zel ba ka lim takin in nei lom puina hun chu an la mang chhun zom zela ma se zandar som pakhat le achan vel alorik ta ka chuan chatoronga chu a thotna atang chuan ron tho ta thutin kongkalam chu aron panding ngala chuta thil thleng thuta wang chuan mi pui de chuan chatoronga chu lo ngai ven ngalin in nei na borok po chu aron thlak danglam tak ngal veka chuta mi te chu phon ta sup sup in mi pahni chu mo kan chanai bula chuan bakal ngalin engwanga mo nei tu ber chutianga om ta thut nge ani chu an wa so tak ngala chuti lai tak chuan
chatoronga chu engrel ro nge apoti po sia theilo tor khopa ahmel de chu rondur khopin akote lam chuan akor ipte azen boka chutia chatoronga aron le tle ta ka chuan chulaya lo om song song te chu lo re ngal thupin chatoronga chu an en thaba ka akepen ti te chu ngun takhian an lo thlir thupa ti chuan chutia ngoi renga chatoronga chivel an en thup lai chuan thok le khata akor ipte ada silai chu ron phor chak ta thutin second somni chunglek chuan silai chu voi som patni lai ka pok manta ani hemi hnuwa hian mole abula omve mi engmusa te chu chota chuan thisen kara chuan tlukngal nuain mi te po chu outrage zel chul pa chuan an tlandar tawak hloma ma se chu ti lai tak chuan chatoronga chuan asilai ken chuan amale ama chu intin vele in ain ka phlum vele ta a chutia chatoronga atluk vele tak che chuan mi chen khati chu in ngei to fimin police chu an kol chui tak ngala chumi hnu reilo te ya police lampo chu in nei na le twal thana thlen huna chuan rang taka ron thlengin chutia hlim taka in nei na hmun alo in thlak danglam ta vek an hmo chuan anni po chu a thong ve hlum hle maya in do kan ti le thu thleng te po chu chhotla ya chuan lo let ni no yen thil te chu a ke rem rum ba ka zo le biar botol te po chu a tla ke rem rum boka ma se chung song song aya thin ti thong le zo zok to chu chhuat lai taka mi thi rong panga lai lo le terang le an bul vela ine na mang tu te hlau thong taka an lo ding thup chu ni ome the chuan police investigation atanga alan danian khatwal thana thlenga khan a hmuna mi panga an thi ngala chung te chu mo kan chanai le anu ba ka auna nu te ni in anni ba ka hian in hliam dang pahni anom ti sha tani a khati lai khan kan chanai te nen khan anni ho ne hian an lo ti ti hlom me ka ma se chatoronga khatia alo kho sakta ka khan kan chanai chu tanpui an patuma wangin an ma ni po chon an tor pha ve ta ni in alanga ti chuan pakhat zok chu kumsom nga upa thongnong kun tong ni in silaya ka ani ve hnuwa khan ani hi a hliam te chu tor lovin athi ve sui ngala adang pakhat le chu kumsom ni pariata upa bamrang chatarak ni in atak sabelam panga ka ani a mase ani ero hi chu wane thlau takin athi ve lo hlova chuti erwal chuan na taka hliam ni ve thawin khatia police an lo thlen hnuwa khan damdo ina shwai ani ngal ta bok ani ti chuan he twal thana rap thlak tak thlen hmuna hian police chuan silai mokor le chatoronga na silai ahman po kha an hotel ta a heiba ka hian chatoronga chu merin aloni to thina ni ti sha chwani in chuta an chhizel na chuan atira chatoronga chuan mahun dom tak mai aneya mase bandoi thlak tak mai in mission an nei lai hian train accident a akiding lam chu ti tliak palin chu thil thlenga wang chuan adu lo chumin merin atang chuan a hun lo taka pension tier ani tamaya amai ro chu chutia ake ati na ta ka wanga anun dan ain thlak ta vek chung po chuan chatoronga chuan pachang takhian athil ton te chu atwar chhuak vek zela athil ti ve thei tok tur te chu lati ve char char zel thinin ake chu thatolo ma se a thei ang tokin na te po chu ra thok char chara anhuwa phei chuan forest protector na mu in heta a thola hian chatoronga chuan a career thar to chu a hu chhuak le ta a chu mai ba ka military service awang khan chatoronga chu ake thatolo ma se ataksa chu ala in fit thabok nen ralbon lautan an siam in fianal ma chuan a tel vele ta ani chuta tang chuan na sataka a training hnuwa professional athletic ninsuin tui hleuhle thalka lama talen aloni thabok nen chumil ma chuan a kalta a ti chuan kumsang ni somni pahnia khan Indonesia rama Asian Pata Game ralbon lautan games an bo saya chu games chuan chulkar khatlai oin chuta chuan chatoronga chu tui hlewa le thalka chuan a chhuak ve ta a chuta anin elna pakhat tui hlewa silver medal alangi gi a heiba ka hian December thakum sang ni somni pathuma khan Liuri province Thailand a rolban lautetan international sport an bo sai le don boka mase khami hun kha chatoronga te in nei hnuwa mi tur ni in chuta po chuan chatoronga chu tilvele atuma chu mai ba ka tak ta chuan hlotlin ro pui tak a chan le ngei theipo an be sei hlomvia wa amai ro chu kha inein a thil thleng ti awang khan an lo ro man song song chu a chiat phata ani heiba ka hian police na an chhizel dan chuan mo kan chanai ve thung chu kumsomli palimi beautician ni in me chemil cherem lo tak rol kom thiam tak le
mihlim thei tak ani ti hriat ani a tin kan chanai hian tun hma hian pasal lo nei to in a pasal nen chuan fa pahnih an nei to a mase a pasal hmasa nen hian ani nei na chu a tlawng vak lo ani ma na a hnu rei lo te a anin thil ne tamaya chumi hnuwa chuan chatorong anian chuan in tongin ani nen hian kumsom panga line in thlau ma se an pahnih in kar chu an kum in thlauna chuan ati boilem lova chu mai ba ka kan chanai chu beautician ani awangin ama le ama chu ain en kol uluk bok nen avun chuar te le akum opatna tilangsar thei tur thil dang ataksa han in mai chuan alang tle me me ma chumi ban chuan han in mai chuan kan chanai le chatorong ate chu kumsom panga la in an kum ain thlawani ti po hi a hria the manglo ani ti chuan ani nei ma kum thum chung kha chu chatorong le kan chanai te pahni chu hlim taka cheng donin khati chung khan kan chanai chuan afa te pahni apasal hlui bolo om te chu alanga event reng thowa achang phei chuan afa te motor hian apasal hlui ina chuan akal fo boka amai ro chu he thil hi chatoronga tan chuan thinjim na tur zona thatak mai ani betla thong abial no hmel thatak mai kan chana in thiam tak maya mi padang abi thin de chu alo thik the em ema hetia mi padang abiak fo thena wang hian an pani hian anin ho pha fo thin nge nge ani ma se kan chanai be thong chuan chutia chatoronga a om chan chu midang te chu athi ka wang ti le a hmang em wang ani ti chu a hri thiam ve thowa chumi wang chuan chatoronga ne na anin ho chang te po chuan atlom zo ka chuan changmai zelin chatoronga chu adim ngai mi alo boka chu mai ni lovin kan chana e chuan chotia chatoronga a om thin chang po chuan anin kar chu ati chiat pha arin ngai lo ba ka anni tin hun hmana po boina anne kha ring ngai lovin khatia apasal hlui ena akal thina chan po kha afati a hmo do wang chaw ani ti le apasal hlui ne na ani le chena siam thatle na na kal ani lo ti kha ai chi chiang he bok ani chutiang chon chatoronga le kanchanai ti an chen don chung song khan kanchanai chu an pahnia anin kar siam thatu ber ani a ahma a pasal alo nei to wang khan chatoronga nen chon relationship thatak nei thi dan te po chu hreto in chatoronga ne na anin kar a thajel thena na thohlok zo ka chon atang cha chara tin kanchanai chon abial pa chu zoldo tak le aril ru tur om ang te po chu hria thiam pui tak hian ain kol thina chutiang chuan an pahnia anin kar chu a that reng theinan le chung ko hlim le muan om tak an din the chu a du ber ani boka amai ro chu thil zong zong chu kan chanai du dan le alo suang to lok dan ang chuan akal vek thei bik don lo ani le chuan in neina thil thleng te awang khan police chuan kan chanai le chatoronga chung te ba ka an thian de chu zona an zo ta hloma chuta chatoronga thian thatak maina a soidana chuan chatoronga chuan hlotlina tam tak changma se tun ma a ama le ama injing tok taka om thinang khan om theilo thole kan chanai ne na an kum in thlauna te le experience anin nga hli zia te a shat vek thote soin kan chanai chuan a thei patopin a support ba ka a chan pui thina ni ti chu shevereng ma se rol ban lo ani to miaw wang khan kan chanai tan chuan that tok lo na le tlin tok lo na anei nia ain she thote asoya chu mai ba ka kan chanai chu achunga a thata hria thiam na anga pole kan chanai chuan akal san mai ang ti hlona chu anei lian thinin kan chanai chuan engtika emo chuan mi pathazok le filzok ala tonganga chuti huna chuan ani chu nola akal san dei chu a hlo thote a soi bok ani chutakara kan chanai e apasal hluina afati mutora akal changa piang te hian kan chanai chuan apasal hluine na anin mole theinan hunrem changa amang thini en chatoronga chuan angai tlat boka kan chanai le apasal hluite anin motor nia angai tlat awang hian aril ro chu ana thinin kan chanai pasal hluinen chuan ain te khin thina chunga chuan kan chanai tan chuan mitling lo zok nia in hritlatin engtika emo chuan kan chanai chuan apasal hlui chu adu le zokanga ani chu alakal san mayang ti chu a hlau thin hle bok alo ni he thil atang hian psychologist in chatoronga thik thu chiat na le ain kil toina de chu tire tur hian mani in hong tak le zoldo taka in biak na hun nei amamo ani ti chu an thi chok ta a chuta an sui zel da na chuan kan chanai khan chatoronga in kil toi zia le atana thatok lo nia ain ngeina ani ina sajia thin te kha lo shema sani sela chu kan chanai chuan chatoronga chu aril rolama kongtam takin apui thei anjinga tin ama le ama khan injin tok na nei le phain no pahlim tak anni thei arin omai pialama
an chunga thil thleng wandoi thlau takte po kha an pumpel thei pha po an ring hle bok ani hengba ka hian in nein a local tina an suidan chuan in neilomna party a khan chatoronga le kanchanai te chu anin hau ni in an soya an pahnia chuan midang hria theilo tur ber le azoi the ang berin in hnial ma se an pahnia chuan an ti thiam lo ni ti chu anom dan vela tang chuan hria thei ani a chu mai ba ka an bul na ya thomi pakhat chuan an pahnia anin hnial thom de chu lo she pha in chuta athu hria te a soidana chuan chatoronga chu a thin a rim hmel hle maya a mai te chu a thin a rim awan chuan a sen vek boka ma se kanchanai ve thung chu engma thlenglo angmaya ombe tla thongin a hmelan dana tang chuan thil danglam a om po in a hriat lo tho sei boka te chuan chuta anin hnial na thu chu an bula lo om hre phatu ina a sezel danin chatoronga chuan ani neina sen so bel te chu kanchanai hena chuan enjoy sem turin a soya ma se kanchanai chuan poisa a enjoy sem chu alo du lo deu an i hmela le chuan kanchanai chhana awan chuan chatoronga chu a thinarim tak zeta chuta arin dana chuan kanchana in poisa enjoy sem adu lo na chan chu nakin loka mi padang ama ai thaso kha a thlanganga chuti huna chuan ala cho san dei don nia arin wangani a hemi hnuwa hian chatoronga chu dokan kila ama a thot dei hnuwa zo chu in ta chewa heti la hian chatoronga hian a hun kal to ti kha angai to chok le ani arin oma chu mai ba ka ama a in kil to ina ti le a thik khu chia na song song te chu ngai to chok thar le in chu chuan a in thunun theina ti kha a ti tlem tel tel ani hmela ma se khati lai khan anom na hmuna chuan midang an tam ima wangin chatoronga khan a in thunun theina ti kha hlau vekin kanchanai kha babiak do hle ma se ati the ri lo ani hmela amai ro chu engma ti thelawa omreng chu theidalovin chatoronga chu a thuna tang chuan a tho chok ta a chumi hnuwa pona chokin kara asilai da chu awalata ani hengba ka hian police investigation atanga alanchel danin chatorongan tol thana ahman silai kha dan ang thlapa alei ani a military lama hnu ma alo nei to awang khan chatoronga chuan silai ka alam hi atuina le nomati zong tak ani ti hriat ani ta a chomai ba ka chatoronga ti in nei lomna bul hnaya lo omve kumsom sari upa mi pa pakhatina asoidan chuan zanrei to taka khan thil pok ri tak ka hria a atira kha chuan in nei lomna halmoi an halani kha ka ringmaya ma se a hnuwa chu thil pok ring tak chu halmoi ri ni lovin silai pok ri ani ti ka hrile ta zok ti in a soi hiala chomai ba ka chatoronga thil ti dan le ache dan te po kha mipa ngai ril rufim po ti thei ani lo thu te soin ama khan thil dik lo awmnia a hria thu te a soide boka te chuan psychologist te po chuan chatorongan khatia twala tha ringo chan kha chu ril rolama boina anei wang ani an rin thu te an soi boka amai ro chu khatia ache ringot na chan kha aril ru boi wang ani ngei ni ti fin fiana ero chu an nei thatle angai don thung ani te chuan khang thil dom lo tak mai a thlen hnu a khan an chung da chuan kanchanai le anu le au nau nu buina hun chu an bo saita a chuti lai mekin chatoronga po chu apian na khwa Fimi district a temple pakhata kalpui ani a tin tol thana thlen la ya an bula lo omve mi pakhat wan doi thlak taka boral ve ta po kha achung ten arwang chu ron la in Fimi a temple dang pakhata an kalpui ve le ta boka te chuan in nei na chu khowela event lim om ber le nun bul chen na thar ni tora mi song song ten kan ngai veka nima sila chatoronga khan zo aroi hnuwa khan aril ru potmang te chu control zo talovin khati ang thil rap thlak tak mai kha a thlen phata a tin kha thil thlenga ator tu te kha an chung de le an chan de chuan an oyen an ngai hlom nge nge ani Thailand ram hi Asian khomal puya mimalina silai an kol tamber na ram le in kana thlen tam na ber pol ani a statistic atanga alanda chuan Thailand rama hian silai million 10.3 lai oman i mela chu an ram mi pui za a som panga 0.1 za zet ni in chumi omzia chu chorwalin an ram mi pui mi za ji nga mi som panga zelin silai chu an nei anga chhut ani a ani na taka chuan Asian khomal puya hian mimalina silai kol hnim ber na ram ni in mi noi khazela mi pali de chu silai ka awanga thi ani boka tin Asian khomal puya hian silai ka awanga thi tamna ber ram pahni na ni bokin pakhatna ero chu Philippines ani thung ani ti chuan November ni somni pathum kum sang ni somni pathuma khan
Deputy Prime Minister le Interior Minister ni bok anutin chanvira kuna chuan administrative order sign in chuta chuan Thailand ram pumpuya silai manga tol thana le inti boina atamtak emawangin kumkhat chunga tan silai nei phalna license chu pek chwa tori lo na tur order ania ma se chu order a chwa hnu ni ni luka khan chotoronga le kanchanai ti inneina thilrap thlak tak a thleng zuita ani kha chu mai ba ka khami kumvek October thla khan rolthar pakhat chuan Bangkoka shopping mall pakhata chuan silai aka pok chem boka kha thil thlenga khan mi pariat lai in hliam pha in kha thil thleng kha October ni thum kum sang ni somni pathuma thleng kha ani nge nge a ti chuan silai ka pok to kha police tena an soidan chuan kumsom pali upa ani thole private school pakhata kallai mek ani thu an soya chuta an soi zel dana chuan a school kalna hian semester khata dollar sangli lai tuition fee choi angaya he thil thlenna hmun Siam Paragon Mall bolloka an school po chu awm nge nge ani ti chuan he thil thlen hnu hian Thai police chuan online manga dan phalawa silai le akai hnoi an zor thin de chu an chuina sata ema thunei tu de chuan shopping mall a in kana thlenga silai ka pok tu kumsom pali upa silai zor tu tinia an rin mi engmo za chu an manzoi de boka tin he thil thlenga ati tu ber kumtling lo mi pa hi rilrolama boina nei nia soi ani a ma se khati lai khan adam doi ate ai chhun som tak lo awangin khatiang ang khan achita mai ni in an soi bok ani te chuan November ni rukum sang ni somni pathuma khan salai ka pok tu chung de chuan kha thil thlenga wanga in hliam ti le mi thi ta te chung de hena chuan ngai dam an dil ta a chuta chuan an fapa ina athil ti swal chu an pom thlap thole an fapa thil ti swala chuan mo phurna zong zong an lak vek tur thote soyen police investigation po thataka an pui tur thote an soya chu mai ba ka kha thil thlenga wang khan Thailand ram mi puite ro sok thlek chu adang lam ta hloka dan ang thlapa silai nei phalna license pek chwa chung changa chuan thil thazok an ngai to ta a tian ram mi puite an himna atan po a thazok chu be sen malak dan ngai to chu an ti tor poimo tak an email ta bok ani chuti lai mekin Deputy Prime Minister le Interior Minister ni bok anutin chanviran konan silai nei phalna license ati to play lokha apoimo zia mi te chuan an shiata mimalina silai an kol thei to lo nana na sataka chanlak chu an ti tor poimo ber anita a chu thil chuan rammi puite chu an taksa le an rilro lama po ati hrisel pha jok arinoma van doina lola thleng le tor dam tak po adan pha thei nge an ring bok ani ole khadi song kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case song changa in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chho do nia